le tuntruma chuan June sang ni som panga a Florida huna thil thengrap thlak tak mai chungchang kan ngai thla ho le don ani Mark Sivers le Teresa te hi nu pani in fanu duam tak tak pahni an neya Teresa hi doctor ni in mi hring chi lampanga mi thiam bik ani a chu tiang lama thiam bik ani na chu mangtang ka in YouTube channel te siamin chuta chuan midang ten ama chu sumsen kher ngai lova an ma nia an loin en call theinan video thatak tak da in mitam tak pon an lo tangkai pui hle nge a chu tianga thil thatak tak adawang chuan Florida lama po Teresa chu alar hle a pasal Mark Sivers apoin theitop chuin apui thina Teresa manager ani nge bokani chu tianga Teresa in hun a man chho mek lai chuan tu kha chu Mark Sivers chuan Teresa nuaya thok nurse pakhat Sandra Hoskins hi chu vabia in an pi Teresa chu a clinica akal lo thule damlo en tur anei thu chu awa hril ta a ti chuan Sandra chuan an in lama Teresa chu wangai vena tru le tru lo te a han zot le ta ma se Mark Sivers chuan ngai ven angai lo thule a buai dewa wanga ron tlai ani arin thu chuan alo chang vele ta ni anu rei lo te a chuan Mark Sivers chuan anu pui chu alo la thlen lo fo wang chuan an tho pui jing ami pakhat chu anu pui wangai ven tur chuan atita a ti chuan an hnuai thok pakhat chu an in awa thlen chuan Teresa chu an chauka chuat laia chuan thi sen nen alo tlunuai maya ti chuan rang takin 911 a call ngala 911 operator chuan tran pui theina an nei le nei lo alo zot thuaya Teresa ruang mutu chuan Teresa chu an mani chauka chuat laia chuan thia awa mu thule abul vela tual thana man ruani om tak a mu nuala wangte chuan misual kut tuara thi ani arin thu te chu a han soi ngal zung boka chu baka Florida Southwest sa om an ni thu te an address kim chang chu a han soi ngal boka anu dar ka reilo te a chuan Florida County Sheriff te chu an ron thleng ngal thuaya thil thleng chu uluk tak azir chiang halin thil tul ang te chu an han buai pui tran ngala Teresa teina chuan an thil hlu le bungrua bo a om engma hriat anilova an kong khar le tukver zong po ti chiat a omlova tual that tu chu kong ka puya tanga lut ani nge yani ti an hre thei ngala thil bo a omlo wang le kong ka puya tanga lut ani awangin an ma ni hre chiang tu tak Teresa point aminel takani chu an ring ngalani ti chuan Teresa ruang chu an han en chianga alandan mai tang chuan alua chutna hnu ma an mu theya chu baka aruang bulvela thil om te chuan han en chiang le ta a ruang bula chuan towel var thisen kai nuai mai chu an mu boka chu mai baka tubo thisen le samjai kai nuai mai an mu boka chumi hnuwa Teresa pars le credit card chu a om lowani ti an hule bok chu mai baka Teresa te in bula nim kara chuan thir tiang an char le boka ti chuan chung man ruwa le Teresa ruang chu zirchian turin police te chuan an latani chutia police lam le Teresa thina wanga mitam tak an buai mup lai chuan apasal Mark Sivers chuan bek pali khathatak mai chu anu pui clinic atanga aphur chuak lai chu mi then khatitan lo mu fu hlau maya chutianga anu pui bo ra laya engma hreom ti na le lungai mel po apur lo wang le anu pui bo ral na chungchang po hrelo ang maya a om chuan mi pui te chu ati hril hain ti ati tam hle a mi soi sep a kai tana wang chuan police te beng po alo thleng hiala thu zo fia tur chuan police te chuan an latani te chuan thu emote zotin anu pui thi nuwa bek pali zet mai phura a chu alai khan enge ti te chu mai baka anu pui thi hun lai vel hian enge ti an han zota Mark Sivers chuan anu pui thi na chungchang vela an clinic nai waya melma anei le nei lo te thli thlaya a chua thule abora lai vel oma chuan Connecticut muna an ina tanga mel sang khazalia hla a om dai thu a soya ti chuan police te chuan
an nu chui lai atangkai dona an riat tak lo wang chuan an chua le ta ni chu ti lai mek chuan Teresai ruang le abula man rom te an zir chian na atang chuan Teresai chu alua voi ni chut ani a an chut na po chu arwang bula tu bo chu ani ti Teresai samzai le thi sen kaida na tang chuan an hre thei boka chu mai baka a taksa mun sang sanga vuak na mu ani boka chu po chu anin bula thir tiang an char hmang vuak nge ani ti an fin fia le bok chu mai baka Teresai ruang bula tawela thi sen le Teresai DNA chu alo in bil chia boka chu man rua le Teresai te in vela chuan kutzia le nu ma eng ma misual chuan a nu chia lova police te chuan mak anti in an nu chui lai meka tual tha tu chuan a nu ma a thuk ne hle ni in an nga ya ni rem ruan na fel tak manga chu thil chu tia an nga ya police te po chuan chu khe chu an rin a in a hau tak don ni in an shebok chumi nu chuan Teresai business partner pakhat Linkas post gai chuan police te hne na report aron peta a chu nu chuan Teresai chu mi pat mei chiat na a in man kholo hle thule chumi chu an pa in ria in aril runa in a that tamai nia arin thu chu aron soita a chu tia report alu nu chuan police te chuan maxi versa chu an ko le ta chuan ma ga chuan an nu pa chuan club le party na hmuna kal thin te nun phung swinger lifestyle chu temve hrim hrim an chak thu chu a soita a ma se chu tianga mi pat mei chiat na awanga mani nupui te that du turmi ani lo thu a soipa chuan Teresai thian no chuan thil hriat sual pal ane ani arin thu a soibok chutia an be sei ang thu thar engma an hmule tak si lova chuan ma ka phone chu an han check sak le ta chuan a call record atang chuan Curtis Wainwright ale Maxi versa te chu an lo in benasa hle ani ti te Teresai boral ma zan le a boral ni te chuan an in bia ni ti te an hre thei le ti chuan rin hlel na an nei wangin Curtis Wainwright chu police te chuan an zong hala rei po an zon ma chuan Wainwright chu Missouri Zarks muna an va muta a chumi nu chuan Wainwright in chu an dap chhun zom hala ma se in chunga chuan engma an muta chuang lova ma se a in kota Hyundai car lo om chu an mule ta a chu car chu an han check le ta a ma se nu ma engma an mu chuak ta chuang lova ni ma se chu kara GPS device chu an han en le ta a chu ta chuan chu car chu Teresai boral zana tak chuan Teresai te address Bonita Spring Florida a akalani ti chu GPS atang chuan an mu thei ta a ma se chu ta chuan thil mak tak mai ala om ta cheu mai le chu GPS a email chu Jimmy Rogers sa email manga sign in ani ti an hrele tatlat mai le ti chuan rang takin Jimmy Rogers sa chu an zong vele ngala chu tia an zon kual na lama chuan mi tong kamatangin Jimmy Rogers sa chu misual takani thule ahman rodu berpo tubo ani thute ahming lema po dahamarani thu te chu han hrele chop chila chung thu te an han hriat ngu chuan police te chuan tual that tu po chu ama nge yani an ring ta ni chutia mi puilamin Jimmy Rogers sa chanchin an lo soina tang chuan abial nu tailori chu mu thei dan an zong ta a reilo te hnuwa chuan tailori chu an mu thei ta a ina chuan vakal chelin police te chuan Teresai thi na chung chang vel a hriat le hriat lo te chu an han zo deka ani chuan abial pa Jimmy Rogers sa chuan in nam hnoi na anei lo thu alo soi ngal zunga chutia thil dang engma an soi chian ma a chutia alo soi kwal zung mai chuan Jimmy Rogers sa police ten an rin hlel na chu atizual sau zo kani ti chuan chutia tailorin alo soi ta ka wang chuan engma zobel tlak ka ngai talova Jimmy Rogers sale Curtis Wainwright te zon na chu ngorle zualin an han thok le ta a ti chuan hun reilo te hnuwa chuan an pahnih chuan an zong mu thei ta a thu zo fia turin an la le ta ni ti chuan police te chuan thu an han zo tran ta a ma se an duang chan na an mu mai lova
ma se thiam tak mai chuan an han dop zela a hnu chuan tang zo lovin an in puang ta a ti tir tu an nei awanga chu thil chu ti ni in an in soya a ti tir tu po chu teresai pasal maxi versange yani thule ama po chu anupui thana chuan a in nam hnoi ve ngei thu chu an soita ni chu tianga an soita ka wang chuan maxi versa po chu police te chuan an man vele ta a Jimmy Rogers sale Curtis Wainwright tate a hmuta ka chuan maxi versa po chu in zep buai to big lovin a in puang ve ta ni maxi versa chuan an nupa chu check pakhat wanga anin ti thiam lo thu le chumia wanga anupui chu tha hiala du tak thu alo soya ti chuan anupui that tur chuan a thian pa Curtis Wainwright chu awa beta a ani po chuan poisa hlo na tur ani chuan ti in alo du ve mai thu a soya Jimmy Rogers po chu an vasom vele ta a ani po chuan alo du vele a an pathum chuan anin thurwal ta ni in an soya ni ti chuan an tha dan chu an soi tran ta a teresai chu an chauka a om lain a pasal maxi versa chuan alua tubowin voi ni a chua a thi ngal mai lo wangin Curtis Wainwright ale Jimmy Rogers aten thir tiang chuan anin vuak chok vele ta ni in an soya chumi hnuwa chuan Jimmy Rogers chuan Missouri Highway bula chuan a korathisen kai chu a pai thu a soibok chu mai baka maxi versa chuan anopui thi hnu chuan US dollar sing thum le sang thum chu anei theidona chu mai baka Teresai life insurance a claim theidona chu athil claim chu Jimmy le Curtis sate insem tura anti ani ma se chu an thil lo ruwa man te chu a hlo tling zo ta chuang lovani ti chuan an pathum chuan ko tin thiam lo a chantir ta a maxi versa Teresai pasal chu thi tura a chung thu rel sak ani ta a Curtis Wainwright ale Jimmy Rogers te chu kumsom ni chung zel tang turin an chung thu a rel sak ta ni ole tun truma tan chuan khati zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule theu don ya hun man nuam ve ku le